kaming chu nei thanania arsi thokin kan KHAWVEL aron sutni tangin kunga lai aliam tua KHAWVEL mishing cheng za somsari pangala in nunna kan chanani voini thleng hian boruak hlawom le arsi them chambang te chu KHAWVEL an lom renga lir ngingin electromagnetics thlipui hlawom tak chuan min hual reng bok chuwang chuan pon chuangam anilawa kanu le kapa le dam chuak then khat le mithiam rual tenen leihnoi bangkara kan khosak angai pha ta ni kapa John hian engineer na thokin pona mamolamin a chuak thina ni khat chu tuipui kama wakalin lifeboat te chu ain fiate te a long cheto tak pakhata lut le achunga chuan ruang halom nuala notebooka pangpar na zet chulain mamodang zonga habuai lai chuan a thian pan arun bia thlipui hlawom halo thleng hnai to ni kapa chu longa ta chuak vatin bangkar na lampan chuan a thlan ngala a hnung loka electromagnetics thlipui aron check phei chuaya van nei thlak takin bangkar luka in khar ma chuan aron zuang lut manani reivak lova kanu alison le bangkara thunei tu ten meeting anaya kanin khung rei to mawangin nei lein tur kan nei tlem to thu an soi chuak Dr. Amina chuan a scientist pui bangkar danga omtepon parsanan to mek thu alo soi vea thlipui na jok chuan aron nei zel awangin mun him jok crater arsi themin KHAWVEL den na mun friends ram chim lam a hin thua soi lea ma se adaman kaltur chuan ram le ram in dona mun helle sipai tam tak an pal tlanga ngai dona wangin a hlawom thu alo soi chuak ve bok chuti lai chuan lir aron hinga kan tor than to awangin tuma chi ai boyero kanom lo amina chuan bangkar hlawm to zia soi war viau ma se an lo hnial zela kan chena ron lubel tum an lom deuh kanu meeting zo ron chuak chuan zanlaya kapa khuna sathin zia min shil luama angai thazan to lo zanjei lain kapan apang barlak kha kanu duat takina pea bangkar chuasan ka du to zia kan soi chuan kapa asa hle min vin ze ka titawin dokan ka thosan kapin tana ka pheivata puan ka ti kuak mang chuan in chunga arsilem ka chhun enga pona omang maya ingain helai muna tom sen reng hi kaning toni atuka kapa le atho pui chuan bangkhi an lo mu chuaka bangkara lutum an ron kalve mek bok chuti lai chuan lir aron hing lea tuntum chu tun mang lo takin kan chen na chu ain soi na sa hle chuta le bangkar chung aron chim tana khum hnuaya biruk na tur zongin kan phili buai vekto kanu le pan min ron muhlola ka tho ka buai deu wangin max kalo wa to ni kapa chuan in mamo turang pek wat ro helai mun hi kan chho san don atia mai kor la aron let le nu chuan bangkar chuan tur lam panin kan kaltani mi pui zinoi noi kara chuan liraron ning le thina geta mishingan tam awangin kapan chuana tur dangkong a thiat na lama min hruai wat alo chim nual to wangin concrete noya kan bok wak luta min chim hnan main an tlan chuak thei sham tuipui kama mi pui thanem tak an lo tua chan chuana long tlem te a wangin an lo in chu na sa hle te ni po long chan tumin baklengin kan tlan tha kapan adam a chan chua nu chuan Dr. Amina tenen long hnung bera kan lut theita tam thayang ber kanun luti radwa ma se pilotin kan ri lutuk chuan kan pil mai hlo wangin lo phal thak lo mi pui thanem tak kan kalsana tui phone sang tak chukal pelin tu nari chuan kan himri ti ka hria ramchin chang hreber kanu chuan England ramlamakal arota chulam chu panin zana chuan atak neya arsi kan muve thei tamai chu mumang ram hang lek lek zo kani
thui tak tuipui chunga kan kalzel nu chuan longges zo thuta ti thei engma kan nei lo wangin tuifon na lam chu kan pan angai ta ni ni reivak lo nuwa thom ridup kan ria kan han dak chuak chu Liverpool kan lo thleng reng mai longta chu kan chuak veka kot ther halo re thiap reivak lova khomi te kan va muwa kan zui ve ta ni hun pakhata dam chuak tam vak lo an lo om khoma then khat chu an dam thazan lo ti an hmela tangin a hriat thei api aloka chuan bangkar luna omin sipain silai nen an lo veng tata kapa au rol to pa avin Greenland bangkar atanga ronkal official kan ni thu soya kanu chain bet sanai wangin midang lu ve an lo phal thak lo adam chuan sipai pakhat chu avin zeka mi puisa hok lutum lawaw ve chen bok nen adam an ka hlumpha chutia kan boi noi lai chuan thipui hlawm tak ronin mung cha phei mup chu ka han hmua siren ruain mi puyan tandar sung keini po biruk na tur zongin kan tan chevea ven pakhat an to khlau mai kapan asana hapek nu chuan driver obian min lutira khochung chu kan chuasan watangai kanun min kwa vong lai chuan amina halo tap ve renga khua kan chuasan tani ram noi kong laka zungin kan dinga obian kapa hnena kumsom pani liam ta khan Nigeria ramatanga anron tem lu to thu soya kapan friends ram chim lampanakal adu thu halo soi ve bok chuti lai chuan thomri hum kan thria kan chungzon loka ar si them la chambang aron thlokal thangwa ngwa het takin thingkan lo chel hloma obiero a motor lampana tlanin kanei chhuna ni to chan thei kanilo tina awa awa theng chia tin mei alin aron deng thuai obi chuwa thingala a motor po adar chhene hle thomare nu chuan mamo kanin la soka kein kanin zui chuak ngal London kan vathen nu chuan halo cheto ema kan melshia te in lampan vatin in lian taka cheng pi Mackenzie silai nen min lo chang ran kanu le kapa te thian thatak nin kan melan mu chuan kong min hon vata in chung min fan kol puin tar chak lo jok te en kol nan halo mangani generator mangin engan nei theya ei tur lein tur te min lo hruin awa ha dam thak tak em Jonan friends Roma crater mun himani le ni lo anzo chuan Mackenzie a him thu shema se mika changchia a hriat thu soya silai puak thomom deuh rengin London po hi a him to lo thu a chak chuak bok zanlaya John khu reng awangin Alison mu thei lo chu a tho chuaka bedroom a thi a lo khu chuak John chu in puangin bangkara khan chuap kan saravei thu halo shedai toa achung te mang an hlavin halo in zep charani Dr. Soidan chuan karthum vel bak adam to don lova Alison in chanchinan thiat chuan aril ru an kher mai John chuan mun him chu kathlen emang chu katiama che atimol mola atuka Mackenzie silai le kar pe in an chuak le tani thui ve tak kan tlan nu chuan kapa chanchin la theve lo maila kau manuam theilova ka thungoi deuh reng kapa chuan min kompling sham atuma chuta le silai aron puak ta thuai mai ka kianga thu amina ron kap thuin abora ngala avarap thak te lul em min ron hual be ngala wangin kapan motora tidinga motora ta chuk vatin atran hun na siam rem nu chuan misual ho chu amalte tein athur ngau ngawa pakhat ladam chu kanun haloka phlum ve mia zingkara amina ruang kan phuma kapa chu tong train ka thathiam lo hle athi toa tinge du sakna ila hlan kalotia kapan
chol na mun nuam taka om theinan a tharau tan ka dil sakani kha tin min chang thui tak kan tlan le nu chuan England ram chin kan thenga pi fin riat alo kang cha veka wangin motor chuan kan tlan thei don ani kan tlan le zel nu chuan mi an lo om nuala kor thuk tak kan ma chuan omin lei kan zo khai angai don ka hlawem ema kanu le pan thei to pa min fui nuin ka zui ve ta ni thliaron thovuk vuk reng bok nen kan kal chak hlei theilawa midang ho chuan min lo pui ve bok lei pakhat zok kan zo lea lir aron hing deuh chen le ngal ka hlau lutuk chu ka tol son ngam tha thum to lawa leia tang chuan ka tlaman deuh hle vanei thak takin kan zo chuak theia kein kan zin pong kan zo chun zom le ta ni thui fe kan pal nuin mi pakhat hian silain min ron tina kapan mi sual kan ni lo zia fim khur taka a hril nu chuan min lo oi sak hlawa a hming Dennis ani thu soin anin lama min phur ho ve ta ni friends mar lama khopa khata min hroi luta Dennis hi factory lian taka anu puile afanu kamil tenen an lo khosa an chena chu motor engine manga tinungin electric an lo nei ve reng mai an nu hi KHAWVEL boruak thalo wanga tong thei lo wheelchair a thu reng ania choilai chuan crater a kal kan tum thu kapan soi chuakin Dennis an akong hlawm zia ha hi pin alo soi ve bok choi kham chuan kemilin aruma min hroi luta mun shan shana a thil la khom atar te chu moi ka ti em ema ka thil nei ve chun puan manga arsi ka siam in ti thei takin ka en tir ve ni atuk zinga Denisan kapa kan kalna tur kong mep en tirin mun hlawm lai uluk takin a soifia boina laka kan filin theinan friends drama sipai a mel hriat min soi chuakin a thalak a pe bok Camille nen kan in fiam lai chuan Denisan kapa nena a fanu chu hroi ve turin alo nge na keipon mun him creatara hroi chu ka du lutuk ma se kanu pui hi en ko langai bok si an ti chuan kapan chan ngai na mai a shelawa kanun aren ti thu alo soi wat hemi nu hian Camille chu anu le pa tenen in thain kan chuak hota kan tranzel nu chuan Camille ril ruput dan tur hriat thiam puin amut off lutuk chuan ka om hatinuam lo hle kong laka riruti thoven nan min din puya kanu le pa te chuan min kom hlim sham an tum mani to ka lim taka kan om lai chuan motor aron lang thuta friends sipai aron zuang chuak tuk tukin silain min tin ran friends strongin Camille alo chang wata apa mel hriat ning kha soi langin sipai ho chuan min pui zok ta ni khotim nu chuan in do na hmuna min hruai zela kan bul loka bom puakin silai muleng kara kan him ve zel an zinga pakhat chuan an kemom na hmun min hrila zinga kan zuk thleng ta hlol mai Camille song lai tlang so tun mai in om ngai reng lo aron ti chuaka crater kan nei to via wani Denis a thian pa kan zuk zon nak chuan in do na hmuna halo boral to a midang chuan kan pui man lawang cheu an lo ti deuh mak ma se ka pa ha beidong du reng lawa ka thi ma nge in ka chung te hi crater thlen pui ka in tiamani khonga in min pui ro atia chupa chuan bas chuak ma sabera min da ve ta hlau mai crater lampan chuan kan chuaka kan tranzel nu chuan boina bok kan tok le ta hel ho in bus chuan ron huala friends sipai le driver han ka plum ngal kan vai chuan chuak turin min tia kan chuk vek nuin kapan halo beilet thut ti ka thria a thian pa han lo that ve a bus chunga chuan silai voi ni puakin kapa aron chuaka hel kha that ma se alo ka phliam ve man tat
kanuin bas chu khalin traitor lam kan pana hi sena chua tam lo nan kapa hiam mangang takin kalau hub veran bok ato pa tlang chip chu kan han thenga kapa kwa chungin traitor kan han lut tha chu le an soyang nge in mun nuam le him boruak thiang hlim om na mun halo nia kan pan thazel chuta kapa chawlu tuk chu atlu noka kan thiang trep to changfan fan ro ti maila kan trai to lutuk chat kapa chuan athu tiam lenin mun him chu min hruai thenga acha thak nu chuan arwang chunga atharau thamuang taka achol theinan ka dil sak ve ta ni